Blue Bayou Chapter 21 Ziaktu a hmangaih violet khiang te. Second rei lo te, rei lo te tak tak a ni. Chumi hnu chuan phawk fahranin kan in en a, kei ai pawhin a hamhaih zawk emaw tih tur a ni. Min chhawng lutuk a, sawi mai tur pawh ka hre lo. Tihpalh a tih chuan ka ner nak, chu aia sawifiahna tha zawk chu a nei a ngai. Eng nge i hriat a? Ka aw te chu a khur deuhin ka hria, ka sa pup pup mai a, ka thinrim nge ka zak pawh ka hre lo, rilru a buai nuai ringawt. Min hau miah suh, ka tum a ni bik lo. Dar a kan ak a, a awmah ka nam dawt thung. Engmah pawh sawi loin ka inher a, ka bottle pawh chu chhar tawh loin ka phone zawk chu ka chhar a, a bal chu ka kawrah hru thuak thuakin Benjamin-a chu ka va melh leh a, a lo la ding khawng reng. Enteh, a ti chiah chu vawikhat mah min be tawh suh tih leh kal pelh ka rual a, lawk a tih pawh chuan ka hawi let duh tawh lo. Gate lam ka pan a, ka tlan a ni ber e. Kan kawtzawl ka thlen chuan thawk ka la kawk a, mitthla ah a rawn lang zut zut leh nghal. Kha Benjamin-a phiangsen khan min fawp ringawt nia, eng nge a hriat a aa zo tawh aniang. Ka han ngaihtuah chian hnu chuan ka thinrim thar leh a, ka rilru a nuam lo takzet. Ka lo be tha mah mah a, min zuam phah ni tein ka hria, mawl pawh ka inti. Zuam turin ka awm a nih hi tiin ka indem a, a kohna apianga ka zui te kha ka inchhir bawk. Inchhung lam pan mai ka tum a, ka thawmhnaw lah chu chutih lai chuan tawngthawm ni awm tak hi ka hria a, inkhawm an lo bang a ni maithei. Hetianga nuhlimin min hmu a nih chuan a dik lo ang, ka kekawr mawng lah a huh dup a, ka pen zawng pawhin tui a far tluk tluk a, ka rim chhe bawk si. Kawngkhar bulah chuan ka han ding ren rawn a, tih ngaihna dang a awm chuang lo. Kawngka chu tlem pawt kauin inchhung chu ka va bih a, TV thawm emaw U Lizzy thawm hriat tur a awm lo a, a pindanah a awm a nih ka ring. Hmanhmawh deuhin ka pen lut a, choka bathroom lam pan mai ka tum chu unaunu lo chhuak nen kan intawk hlul a, ka ding chiang teh e. Ehe engei tih a, ka thawmhnaw chu a rawn melh chat a, a ner nghal nak. Saichain-ah ka tlu palh, a rawn kal hnai a, I rim chhe lutuk tih pahin a hnar a hup vat a, kei tak pawh chuan ka ten. Thenawmte motor sil sawn tui an ti tling ziah tih leh bathroom lam pan ka rual a, I va han tlu chiang awm em em, i pum ber alawm kha a rawn ti chu ka chhang lem lo. Bathroom ka luh rualin shower ka on a, ka inphuh tir chiam a, ka thawmhnaw ka hlip zung zung bawk. A dik lo tawp mai, Benjamin-a mawlh kha a ni, ka rilru a ti nuam thei lo. Engah nge khatianga a awm thut, min lo ngaikawi em maw ni le? A, chu zung a ni thei lo ang, ngaihkawih turin ka awm lo. Thian ang bakin ka awm lo a, ka biak danah pawh zuam theih tur engmah a awm lo. A nih si chuan amah zawk kha a dik lo em ni ang? Min lo ngaizawng em maw ni le? Ka thil ngaihtuah zet chu thleng lo tawp tura ka duh a ni. Washing machine chunga ka phone dah chu a rawn eng pap a, ka lo theihnghilh hmin der. A chunga thawmhnaw chuk tur awmah chuan ka kut hru hulin phone chu ka en nghal a, Awmpuia message a lo lang ve zat bawk. Hlauthawng ru deuhin message chu ka hawng a, An thil sawi kha engah mah ngai suh, i rilru te kha a lo hrehawm ange, an duh duh an sawi thin a, engmah an hriat loh vang a nih saw tih hi min lo thawn a, Noeli leh Mawitei inhnialna kha a hmu tawh a nih hmel. Group ka en chuan picnic chungchang hlir an sawi a, Awmpuia pawh an lo ko chhuak a, a chat chu pahnih chiah a awm. Class ṭan leh hunah kan rel ṭha dawn nia tih leh inhlawhna tur chu a awm ang mipa ho in inhuam chuan tih te zawng hi a ni. Awmpuia message chu ka va chhang a, a ho lutuk engah mah ka ngai lo ania tiin a lo chhuk hun tur chu ka zawt pah a, chutih lai chuan Nuhlimi lo haw thawm ka hria a. Gate inhawng rengin in dah a, kalh zel rawh u ka tih kha in fimkhur lo thin em mai a ti lang lang a, ka hmanhmawh lutuk khan khar leh nachang pawh ka lo hre lo. Tunge bathroom a awm? a tih chuan keimah ka zo tep tiin ka intleuh zung zung a, ka thawmhnaw te chu zing lama suk turin machine chhungah ka vawm lut a, ka tal buai nuai a ni ber. Towel lah chu ka keng lut miah lo leh nghal. U Lichi towel min lo pe teh ka tih chuan min chhang miah lo. Mahse Nuhlimi tawngthawm ka hre leh a, khawiah nge i dah? a tiin ka hria. Ka pindan lama pan nghal aniang, ring deuhin ka chhang a, rei vak loah kawngkhar a rawn kik a, a vawh teh reng nen zanah te i inbual a, i hri tlang mai tur asin a tih chuan chhang loin towel chu ka lo ban a, a vut lutuk a ka khur bauh bauh reng. Ka pindanah lutin thawmhnaw lum ka ha sawk sawk a, a kha tawkin ka phone chu ka melh reng bawk. Ka inthlak zo tep tihah message a lo thleng a, Mahse, ka mi beisei hnen atangin a ni lo. Benjamin-a message zawk a ni. A thil rawn sawi lah chu, I cheese ball hi i la duh em? I paih daih sia ka lo ei mai dawn asin, a la rawn ti ham ham a, ka chhang lo chiang ang. Khum a thut pahin ka sam ka chhem ro a, ngaihtuahna ah thil dang a leng thei lo reng reng. Min fawh lai ngawt kha ka ngaihtuah let a, ka chim leh sawk thin. A zia lo tak zet a ni. Rilru buai lai tak chuan a message chu a rawn thleng leh a, I thinrim viau elo ka tihpalh ka tih kha, i ngaih ang rilru kha ka pu lo ania, a rawn ti leh reuh a. Ka ngaih ang rilru a pu lo anih chuan eng rilru nge a put a? A aa hlawm tawp emaw min ngaizawng te anih loh chuan min fawh chhan tur a nei lo. A sawi pawh a la rawn sawi ngam zawk ka ti. Min lo be tawh suh tih chu thawn ka tum zet a, mahse Awmpuia message a lo thlen avangin ka thulh leh a, engvanga ka thinphu chu rang em em nge maw anih le? Thil ti ru ang mai ka ni, Awmpuia lakah pawh ka inthlahrung dawn dawn mai. Class ṭan hmain ka lo chhuk ang, i birthday hma a lo chhuk ka tum a, mahse ka rawn hmu thei kher lo ang che. Peksanga bulah i thil tur ka lo dah ang a, i lo lam mai dawn nia, thei ei chak te i nei em? A rawn ti duah a. Engti zia nge le ka hnuk a ulh ringawt. Ka birthday pawh ka lo theihnghilh tep alawm, class ṭan hmain tih tur i nei ami? Ka ti a, message chu a lo chhang har lo. Tuirialah ka riak lawk dawn a, kar khat vel aniang tih hi a lo thun a, sawi duh ka ngah a, ka rilru ah chuan a lang zut zut reng a, eng ber nge ka sawi ang tiin ka inngaihtuah buai leh thin a, zawhna lah ka ngahin hriat duh tam tak ka nei bawk. I dam chiang tawh em? Min nin hlau tak chunga ka tih chuan Dam tawh e, na engmah ka nei tawh lo, fu i la ei chak em? A rawn ti let var a, zan in chu min ngai ve em mawni tiin ngaihtuahna ka nei hman. Mahse, hei hi chu awmpui a awm dan ngai reng a ni a, thil danglam teh chiam a ni lo. Ka lakah hian a tha reng thin a, tui lo chunga mi biak ang hi a nei ve ngai lo. Hei tak hi a rilru ka chian theih ngai loh chhan pawh a ni. Min ning ru angem? Min thlakhlelhna a nei ve angem? Mi thenkhat laka awlsam te a kan hriat ang kha a ni lakah chuan hriat a har thin a ni. Ei chak tho mai hun a buaithlak lo em ni? tiin a message chu ka chhang a. Ka tan sa mai dawn alawm, peka te inah zan khat chiah ka riak dawn a, zingkarah kan chhuah hmel a, ka awm loh pawn i lo va lam tawp mai dawn nia, a hunah ka lo hrilh leh ang che tiin good night wish min lo thawn bawk a. Sana ka en chuan dar kua a lo ri hnai tawh a, thingtlang lamah chuan mut hun vel a ni tawh. Muttui ka va ti ve vat a, message chu a en tawh lem lo. Sam ka tih ro hnu chuan chair la in tukverh bulah ka va thu a, eng emaw ka hriat thiam loh hian min mawlh reng a, ka rilru a hah ti ila a dik ber ang. Awmpuia ka han ngaihtuah a, kan inkar chu ka duh khawp lo hle mai a, chutih rualin nawr loh hram erawh ka duh. Hetianga boruak tha kan nei reng anih chuan kan inlaichina pawh a chhe lo ang a, tun hma aia nghet zawk pawh a la nih phah mai thei tiin ngaihtuahna ka nei a. Kan kum a la tam lo a, hun tha pawh kan la ngah dawnin ka hria. Mahse, tlangval zalen leh phuartu nei lo a ni a, hetiang reng hi a ni dawn lo tih pawh ka hre tel a, a duhzawng dangte pawh a la tawng leh mai thei. Chutiang ngaihtuahna chuan min ti chi ai a. Ngaih a ngam thei tak tak lo. Chu ai mah a buaithlak ka tih chu min la duh em tih ka chiang thei lo hi a ni. Nghak ta ila a lo let leh angem? Ka rilru a buai a ni. Kan inhmu leh anga, thian ang hian kan awm reng mai dawn em ni ang? Bul tan that leh hi a duh ve reng angem? Dar 12 dawnah mu turin khum lam ka pan a, ka mu fel awr tihah ka phone chu a lo ri a, Benjamin-a leh bawk a ni. Chhang duh loin phone chu ka hmet tawp a, a message a rawn thleng zui zat bawk. Ka ti nawn tawh lo ang, ka intiam thlap e, min ngei phah lo hram teh. Message chu chhan dan pawh ka thiam lo. A inthiam lo tih ka hre chungin ka hmu tui tang lo zo tawh a, inbiak fo pawh ka duh tawh lo. Thian pawh ni zui tawh lo zawk ila a tha ang. Chumi kar tluan chuan ka pawn chhuak lo a, ka pa nen kan inbe zeuh zeuh tih loh chu phone pawh ka hmang meuh lo. Kum tur ka neih loh vangin movie ka en nasa a, ei siam dan te ka zir bawk a, pickle siam tih ang reng chu ka thiam ve viau tawh. Class ṭan a hnai telh telh a, ina awm chu ka ning ve ta deuh aniang class ṭan hun pawh ka nghakhlel ve khawp a, ṭum dang zawng aiin ka nghakhlel awm e. Ka birthday hmain ni thum chiah a awm tawh tihah ka nu hnen atangin thil pek ka tung a, Nuhlimin min hrilh tirh chuan ka lawm lo ru hle a, mahse Nuhlimin i u scooty kan lo chah bawk si a, fridge thar lei te pawh kan ngai dawn a, i nu lo thun hi semester fee ah hmang mai la a tha ang a tih takah chuan sawi nawi thei ka ni lo. Ka nu chu lawmthu ka hrilh lo a, ka pa erawh chanchin ka han hrilh thung a. Lo thawn duh tawh lo sela a tha ang, ba nei ang maiin ka inngai. Biak that pawh ka thei ve vatin ka ring a, mahse hetiang zawnga min tih lawm a tum chuan kan inbe tha thei tak tak lo ang. Pawisa hmanga min tih lawm hi chu tum lo sela ka duh, ka han ti luam a, ka pa thung chuan tha taka in inbiak theih nan ka tawngtai sak thin che u a nia, tawngkam tha hi a ui awm lo a, i inchhir phah kher lo ang, chuvangin i nu chu lo be tha ve tawh rawh, a ti sam et a. A hmu leh tawh em ka zawh chuan A damsam lo a ni maithei, Pathian hnih a ka hmuh khan a che riau a, biak phei chu kan inbe lo, a ti a, a hrisel loh zia ka hriat sa avangin ka awm a nuam lo zui hle bawk. Unaunu chuan ka piancham a lo hre ve ngei a, a nu bulah lawm a rawt deuh chung a, kei chuan tul ka ti ve lem lo. Ka hriat theih chinah piancham ka lawm awm ka la hre lo a, kum hmasa a Awmpuia nen kan lawm kha ka hriat chhun a ni. Khami tum khan a pute a bike tawng ve zetah inphurin beraw tlangah kan han leng a, chhang thlum chi hrang hrang min siam sak a, kan haw lamah ruah surin min nan hrep bawk a, a chhang min pek te pawh a chhiat phah vek kha a nia, a lunglen thlak zawk khawp mai. Ka birthday hma chiah zanah Awmpuia'n min lo bia a, tun tum erawh phone call in a ni. Muthilh hma ka ngai a, ka wish theihnghilh palh tak che in piancham chibai aw a rawn ti hmasa ber a, a aw chu hriat a nuam hliah hliah. Zingah maw i chhuah dawn, hna i thawk dawn em ni? Aw, huanthlam kan sa lawk dawn a, peka bulah i fu tur chu ka dah a, i lak vat loh chuan a lo ei zo vek palh ang, i hman chuan naktukah i la dawn nia, polythene dumah i thil tur ka dah tel bawk a, surprise ania i birthday present. A tawng tawp lam chu a lai deuh nge ni a nui aw lek lek a. Kei pawh ka lo nui var var a, a hmel hmuh ka chak tak zet. A awmna thar tur pawh han zawh chian ka duh viau a, sawina hun erawh ka nei lo. I hmuh hunah lo stay ta suh aw, kar hmasa kha nu Eli birthday ania, luiah kan riak a, engmah ka pe ve si lo a, a lo ti tau leh palh ang. A tih vang chuan ka nui tawi tak a, a ni ti tau mai mai ka han hlauh loh tehlul nen, lo hre ve sela ka duh zawk mah ang chu. Ka lo zep tlat dawn nia, ka ti kher chu a lo man thiam aniang. Nang chu i special bik a, an hrethiam pha ve lo alawm, i hmuh hunah min lo hrilh leh la. A ngawi deuh vang vang a, signal a tha angem aw? a ti zawi deuh sup a. Englo tih chiah ka sawi hman ka tim leh deuh tlat. Engmaw? a tih chuan i chhungte inah mi i awm dawn ka ti daih a, ka ngaihtuah zawk tak erawh ka zawt ngam lo a ni. Kan chhungte chu an ni chiah lo, ka pa thiante zawk an nia, a ti mai a, a sawi thawi duh vak lo a ang. Peka te bul aiin a nuam zawk angem? ka ti leh hram a, nuam zawk turah ka ngai, coaching ka kal pah dawn a, chumi ka duh vang mawle, ka zirna min tum sak thei dawn bawk a, keipawn a tul tulah ka pui ve ang chu, zangkhai ang reng deuh hian a ti a, chu zawng thu lawmawm tak a ni, inhluah a ngai dawn lo ringawt pawh tih laiin coaching a kal thei dawn a ni a. Ka lo phur ve tak zet. Mut hma a duh thu a sawi vangin zawhna dang ka zawt ta lo. Kan inbe zo chu khumah ka let hawl hawl a, ka zep lo nuam ka ti ngang a ni. Ka mut a chhuak lo a, rilru ah thil dang a leng hek lo. Duh aia thui ngaihtuah pawh a awl. Insum a har bawk si. Thlalak hlui te ka enkual a, kar khat chiah chawlh kan nei tawh a, class tan mawlh a ni ka nghahhlelh ni. Phone ka dah rual a, sana ka han en chuan ka birthday a lo ni reng tawh a, ka nu ka ngaihtuah chhuak rauh rauh mai. Zing ka thawh ve leh Peksanga ka call a, ka tho tlai deuh bawk a, ani pawh a lo tho diam tawh. I rawn tlai hret, nichin deuh khan an chhuak tawh, a lo ti fiam thu hlut a. Ka thil tur i kawl kha vawiin a i awm dawn em? ka lo ti ve thung a, hna a thawk dawn a nih hmel. Naktukah ka lo lam mai ang, ka ti ta ngawt a, ka nghahhlelh tehlul nen chuan. Thiannu Mawitein piancham chibaina thu min lo thawn a, ka dawn chhun a ni. Mahse, nizan lamah ka mi beisei ber hnen atangin ka dawng tawh a, lung a awi tawk viau tawh. Phur deuhin eirawng ka bul a, Nuhlimi lo tho lah chuan kal chhuahna tur i nei em ni? a rawn ti ringawt a, ka tho thang a tha mah mah aniang. Vawiin hi ka birthday ania ka ti ve mai a. E, tlaiah sahmeh ngei ngei a ngai anih chu i lo va bazar dawn nia a ti zui a, ka hnial lem lo. Mahse, unaunu lo tho chuan ka lawmsak ang che, cake pawh ka order tawh, Muani leh baby ka sawm a, chawhnu lamah an lo kal ang. A lo ti zung zung a, ka thiante sawm ve turin min ti zui a, ka phur ta lo khawp mai. Mawite-i chu ka va sawm ve ta tho a, nau awm ka ngai a, ka lo kal hman loh hmel a tih vangin Kimkimi ka phone leh a, ani lah chu thingtlangah a lo zin daih chu niin tumah midang sawm tur ka hre lo. Tukṭhuan eikhamah Nuhlimi nen kan chhuak rual a, bazar a ka chhuk san dawn chuan i duhzawng leina tur tiin cheng sanghnih lai min pe a, ka hmang phal leh ngut lo ang. Vawksa rep leh a thlak tur an ṭam thar ṭha deuh ka lei a, a bak chu thlai lei sa kan la nei avangin salad lam te ka lei a, zan ril ṭama ei turin chhang tui hnai deuh ka lei bawk. Nuhlimi pawisa min pek chu second hand thin nan ka hmang a, kawr pathum lai ka lei. Ka haw dawn tep a, U Lizin min lo call a, Zote ah khan cake lo lam haw rawh, ka thiante an lo kal mek a, present te pawh an lo ken dawn che ania, lo haw har miah suh, a rawn ti lang lang a. U Lizzy thiante ah chuan nel vak ka nei lo a, Muani nen hian kan inhre tha ve ber a, ka hmuh zin ber pawh a ni. An ni ho nena ka piancham kan lawm tur chu eng emaw zawng tak hian ka inkhawngaih a, min ti hnim ruih mai a ni. Zote ah chuan cake chu ka va lam a, a bawm atang chuan a len that hmel khawp mai. Eng cake nge ka zawh chuan red velvet cake a nih kha dawr nghak tu chuan a lo ti var a, a man pawh a lo pe sa diam a, a duhna ah hi chuan unau nu hi chu fel ve thin tak a ni. Chhuah leh mai tuma ka inher chu ka tum loh deuh ka va hmu a, hmuh loh der dawn lahin min lo hmu ve nghal mai si a, ka be duh lo dawn em maw ni? Rilru pawh ka siam fel hma hma chuan tlaiah chaw ka lo ei dawn, kha kha i birthday cake em ni? A lo ti var a, U Lizin a sawm a ni ngei ngei ang. Tawi tein ka nui a, ka kal daih ang ka ti rilru leh hman awrh tih ah min lo nghak rawh kan phei rual dawn nia a ti leh ta mai a, ka duh aw zawng lo. Biak that pawh ka tui tawh loh laiin ka inphurh tir dawn lo reng reng. Tih tur dang ka la nei a, nangmah in lo kal mai rawh. Ka aw chu a nelawm vak lo. Mahse, a hrethiam lo nge ni? Ka rei lo ang, chhang ka lei lawk anga ka hman a ni mai, a ti sawk sawk a. Ka kal lui chu min lo nghak rawh, a la rawn ti zui hram a. Dawr nghak nula nen min en reng avangin kal luih chu a nuam bik lo. Chhang a thlang lai chu kawngka bulah ka lo nghak ta ringawt a, a hmanhmawh ngang aniang a kawk kual zung zung mai. A lo let ka hmuh ve leh ka kal chhuak a, MC bulah car ka dah a rawn tih vang chuan ka ding leh chawt. Tih tur ka la nei asin ka ti halh a, zui chu ka chak mawlh lo a ni. Ka kalpui ang che, hlauh ang ngeiin a hman bawk si. Ni dangah ka ti mai ang, ka tum deuh bar a, a lo nui suk reuh a, a hrethiam nge maw ni? Ngawi rengin MC lam ka pan a, Benja chuan ka hnungah min lo zui ve zel a. Cake ka ken avangin ka kal chak thei meuh lo. In thlen hmaah a pherh ka hlau. Kawngpui ka kan hma chuan ka bulah a rawn ding at a. Enge ka present ang che? Ka hriat tur tawk hian a rawn ti zawi sup a, ka melh ralh ringawt. I duh sawi la, MC ah kan han en dawn em niang? Engmah a ngai lo. I u khan present lo keng vek rawh u min tia. Thawk ka la halh a, unaunu zet chu a zahthlak ka ti ang reng. A ti ve mai mai a nih chu engmah a ngai lo a nia, awki pangai zawka ka tih leh chuan min nuih deuh vun vun a. Nula fel chuan engmah an phut ngai lo tih chu ka hre ve alawm, mahse a thlawna chaw lo ei tawp chu a nuam hleinem, a ti ve ngat a, kan inmelh ran tawh. A thlawna chaw ei lam a nih loh chu chaw eiah kan sawm che alawm, ka ti ngawt a, ka sawi zawh rual rualin ka inchhir a, biak that ka duh lo asin mawle. Keite min sawm ve duh a ka lawm, lehlam ka hawi san hmak a, a hmuh loh lamah ka ner chiam ringawt. Khawiah nge motor chu i dah? Pur ang reng zet a ka tih chuan garage ah sawn tih leh ka la rual a, a hnungah ka um ve dat dat a, a inchei dan ka en chuan kan ina lo kal tum a ang lo riau a, awmhmun nen a lo kal tawp aniang tih tur a ni. A motor dahna kan va thlen chuan. I lo awm dawn nge min lo zui dawn, lo kal zawk la, a nih loh chuan ka duh duh ka rawn lei ang, a ti leh hram a, thil pek min pek chu a la tum khawp mai. Ei tur lei mai rawh, thil lian tham lei a ngai lo, ka ti bung nghat a, enge i ei chak a, a lo tih zawm ve zat. Ei chak pawh ka nei lo. A nih chuan han en ila, sana te i duh em? A, i duh duh han lei mai rawh, ka kal peih lo. Motor kawngkhar chu ka pawt hawng zui a, ka thu lut te chu ka tum lian viau in ka ring. Chu pa lah chu a kal mai ka rin laiin a rawn dak leh kher a, ka rei lo ang tih pahin a chhang ken lai chu seat ah a rawn theh lut a, melh pawh ka lo melh tha duh lo. A kal liam ve leh unau nu ka call a, mi engzat nge i sawm sa ka lei tam lo ania aw ka va ti pur hlur a. Pathum bak ka sawm lo, Muanin thil lei tur a hre lo a, online shopping ah kan en chawp a, i lo thlen hmain kan va lam lawk ange, a lo ti sawk sawk a. Chutih laia beer chu engzah nge ka tih dawn, pakhatin a tih ri chu ka hre pha. Kan kal dawn chiah, doormat hnuaiah chahbi ka lo dah ang. A rawn ti leh a, ka tawng leh hmain phone a dah daih. An thian ho enjoyment atan min hmang tangkai zawk em maw ni? Lawm tur nge pawh ka hrethiam lo e a. Seat ngheng chuan mit ka chhing deuh vang vang a, chutih laia kawngkhar rawn inhawng thut chuan min ti pu chiam pek. Benja chu a rawn thu lut nghal a, ka rin aiin a rei lo. Shopping bag a a thil khai chu ka mal chungah a rawn vawm phei ruk a, ka han en chuan kawr fual pu dal pangpar te reuh te te a inchei hi a lo ni a, a mawi tih loh phal chi a ni lo. Mahse, a man inbel ka hmu chu ka meng kawk a, ka duh lo leh rum rum dawn em maw ni? A to leh lutuk a, lak pawh a inthlahrun awm. A van to ve, a dang i hmu lo em ni? Min tlawm alawm, an discount a. Engzatin nge an discount a? A man zah ve khan. Ui aw, a man zah ve pawh sang thum lai a la ni. Ka lu a ti hai zo dawnin ka hria. T-shirt vel lo lei mai mai tur a nia, sana te pawh a pawi hleinem. Inher meuhin a lam ka hawi a. Ka zawh che khan i duh lo hmel em alawm. Tinge, kha chu i duh zawng a ni lo em ni? A ti liam puat a, motor a ti nung hlut hlut tawh. Duh tho a, mahse a to em alawm. Ngaihdam dilna a ni pah mai, a tih chuan ka sawi tur a bo nghal vek. Ngaihdam dilna a, a rawn hawi chiah nen chuan kan inmelh ran a. Ka fuh che kha, kha kha ngaihdam ka dil che a nia, a tawng bah nak a, a sawi bul bul leh nghal a, min ti zak. Vawi khat mah khatiang khan awm tawh lo ang che, i ti awm ang lo leh lutuk. Tum loh deuhin hmui ka pet ringawt. Kawr chu bag ah ka hnawh lut zui a, a lam chu ka hawi tha ngam mang tlat lo. Mi lah chu a la en reng leh nghal a. Thian kan nih kha, rules number one a ni mai tiraw, no kissing. Ka duh loh danin awm tawh miah lo ang che, thian nih pawh hi ka sawi zo hman lo. I duh dan hlirin ka awm tawh ang, a lo ti zauh a, ka va melh rang khawp mai. Ka duh dana awm pawh a ngai lo ve, ka ti chiam pek a, eng emaw ni ta te pawh kan ang zawk e a, min biak dan hi ka duh lo reng reng. Engtin nge awm sela min duh a, phawk fe in min melh a, min rawn reng ringawt mai. I duh dan khan awm ve la a ni mai alawm, tiin ka hawi sawn hmak a, a nui ri te chu ka lo ngei hlur. Thil pek man to zet min pek avang hian be tha viau turah min ngai mai thei. Hetiang mai mai a tih lawm chi ka ni lo tih a hre thuai ang. U Lizzy ang turah min ngai te hi a lo nia nge, ka ni ngai lo tawp ang. Kan tlan chhuah hnu chuan tukverh lam ka la melh ngar a, engtih mah ka phur lo, ka thu an ti ip pik zo. Chutih laia Rinte a rawn tih chuan tum chungin ka va melh a, ka thil lei hi dah lawk ang aw, remtih lohna te i nei em? Nui chung hian a rawn ti a, a tih dan chu min fiam te pawh a ang. Ka lo lut ve duh kher lo ania, rei hman pawh ka ni tawh lo, ka tih laiin Ka ni chiah a awm, hmanzana chaw i lo ei ve lo kha a chhan min zawt tak asin. A dam sam lo ka ti che a, a hmuh hunah che a lo zawt mai thei che a ni, a ti zui a. Engah nge dawt i sawi ngawt? ka tih chuan sawi pawh ka tum chuang lo, tunlai chu ka tum loh deuh deuh hi ka tia, eng lo pawh kha tiin a ner zui sak a. Awih chi a ni em pawh ka hre lo e a, a chhuan lam siam tur hre lo mai mai a niang. Sawi tawh lo tih hriat chhuah chiah ka duh lo a nia, vin lek lek a ka tih chuan ka sawi chhuak tawh miah lo ang, theihnghilh hmak ang a ti fahran a, ka thinrim deuh thut mai. Thil serious a nih kha, khatiang lak zam tur pawh a ni lo, theihnghilh hmak ang te i tih, thil zahthlak leh tenawm ka sawi laia min rawn melh dan avang chuan ka tim dat. A nih kha, ka ti leh chiah chu i va duh thawh e, thil zahthlak tih kha a tawk. Ka zak ve lutuk alawm. Tenawm tih kher a tul lo, chirh nena ka fawp tel che kha a tenawm lai chu a ni mai. Min ti let zek a, ka ka hau ringawt. I va han dak thei em em, mak ti fe in ka melh a, min hau ve ngam tur pawh a ni em maw ni? Khatiang kha ka nia, ka tum loh deuh ka tih thin chu fimkhur ka ngai a ni. A tia hma lam en chungin steering chu a bawh deuh ur a, min bia pawh a ang lo. Inbe lo chuan kan thu ngawi ta reng a. An veng pawh kan thleng har lo. Motor a din hnu chuan, I cake sa chu la thla lo mai rawh, tiin a polythene zawk chu a han ban a, motor a lo nghah mai ka duh. Amah lah chu kawngkhar hawngin a chhuak nul nul a, biak ka hlau emaw tih tur a ni. Ka lo nghak mai ang ka tih rilruk lai tak chuan an inchung te in atangin ni pawl hi a rawn chhuak hlawl a, ka lam a rawn hawi ve zat bawk. Kan chutih takah chuan hmanhmawh deuhin ka chhuk a. Nipuli chuan a zawhte pum chungin ka lam a lo pan ve mek a, Vawiin i chawl i lu tiin be hmasa zawkah ka lo tang a. Zing lamah ka thu a, lo leng rawh. Motor lama thlek vat a, Benja chu a chhuk tawh ka lo ti leh vat a. Lo chhuk ve ta che a tih chuan hnial a nuam bik lo. A chhuk thla chu ka zui a, I dam deuh tawh em ni? Mahni kha chaw i lo ei ve lo a, i chhungte lah kan zawt ngam mang si lo nui aw lek lek hian a ti a. Lalbena dawt sawi chu ka chhunzawm ve ta ngawt chu a nia, a ho ru tak tak a ni. Kei pawh tunlai chu ka mu tha lo a, chawhnu lamah hian ka mut a chhuak chauh zel a tih lai chuan inchhung kan lut tawh. Zan mut theih loh chu cho a na thin a, zingah ti hian ka thu hma deuh a, tlai nemah te ka va thu ve leh a, a tih zum a. Choka atanga Benja lo chhuak chuan, I mu tha thei lo ve tho maw? Kei pawh ka harh ngun lutuk. Kan thenawma mithi awm zan atang khan ka ni tanin ka hria, vawi thum te ka harh hman thin, a lo ti ve luam a. I hlau deuh em ni? An ni in a tih chuan, Hlau teh nang, ka pi te kha chuan min duat alawm. Amah chu ka hlau miah lo a, ka mumanga ka hmuh zawk kha ania ten chu ka harh tha thei thin lo a, min ka tum pawn ka meng thei ngai lo. Ka ngaihtuahna chu a harh vek zel a, ka rilru pawh a fim thin. Mahse, ka che thei ngai lo reng reng. A chang phei chuan tute emaw hian min delh bet tlat a, ka ke ah hian an man thinin ka hria. Zawhna ngah hmel deuh hian a ni chu a melh a, a awm dan a sawi chu ka hrethiam ve khawp mai. Kei pawh chutiang chuan ka awm ve tawh, ka hlau thei em em leh nghal. Mai mizial a nih dawn chu a hrehawm thin asin, ni pawlin a tih chuan ka thi dawn emaw te ka ti thin, a lo ti leh hluai a, ka nui a za ang reng. Mai mi ho mai mai chu khawih hlek te pawh an chak awm alawm le, ka lo nui chhuak thut a, ka lama rawn hawi rang nasa mai. An chak ania aw, an ti zui a, a va mawl heih hui tak. Mai mi ho chu maw? Ka inhup tat tat a, i taksa chak lo a nih dawn kha, zanah inkhel tawh lo la, awm hahdam i mamawh a nih kha. Thu tak fe a ni pawlin a tih vang chuan ka nui tha vak ngam lo. Engti zia nge maw ni, ka rui bawk si lo ka tia, mai mi ho lek an lo nih dawn chu. Ti nuah nuah chungin sitting room lama pan a, a va inthlak dawn a nih ka ring. Thingpui in duh em? Ni pawlin a tih chuan lu ka thing vat a. In chhuak leh nghal dawn em ni? Tiin min zawt zui a. Aw, ka ute thian ho in min nghak a, haw leh vat ka ngai ka tih chuan Ben a kha tur deuh rawh, a insiam rei thin ania, kei pawh mut ka va tum teh ang tiin a pindan lam a pan a. A luh hnuah pawh a tawng deuh mawlh mawlh reng a, a zawhte pawm kha a bia in ka hria. Ka fapa fel em em te, tlaiah sangha kan lei ang. Au Benan sawtah chaw min eisan dawn bawk si a, tui tawk tawk kan hmeh dawn nia. A tih te chuan ka nui a za ru hle a, Rana duat thiam danah mi fel a nih zia a chiang a, kei pawn ka ngaina ve viau tawh. Sitting room ah phone khawih pahin ka lo nghak a, Rei suh aw ka ti chu min chhang miah lo. A thawm chu a ri sat sat a, a zai pah bawk a, Imagine Dragons hla, On the top of the world tih kha a sa a, a thaw ven hmel ngawih ngawih. A lo chhuah rual chuan ka lo ding vat a, a insiam rei bawk a, a rawn nalh vei zuk. Ka lo en phawk deuh aniang chu, Wow! a rawn ti teh hluai a, min ti zak dawn alawm le. Min en danah khan ka chhe lo chiang, ka ner nang a, ka tha tih zawng i ni lo e a, ka ti chu a hua nge mawni a rawn kal hnai rawk rawk a, hnai lutukah min rawn en leh ta mai. A ti leh thut dawn emaw tiin a awmah ka lo nam ṭaih a, chutah a rawn nui chhuak huk a. Ka awn nasa leh lutuk a, a kawr awmah ka chham bet chawt chawt. Ka mitah tak min en chungin i sawi thei dawn em ni? Zawi deuh sup a tiin ka mitah min en ran a, a kalsawn hma chu engmah ka sawi lo ang. En thuak hi chuan ka tha thuak a, en chet chet hian a nui leh a, a hmui ka en laia ka thil ngaihtuah chu ka duh miah lo. Ka thinphu lah chu a rawn rang dawt dawt a, sofa ah ka awn thla rawk mai. An thal nghal tawp a, Eng nge kha ti teh chiam a i rawn kun hnaih? Ka lo melh ram ram a, han inbeng thawh mai ka tum a, mahse ka ke chu sofa banah a inhlang tlat a, ka tho thei lawk lo. I intlawh khalh pha lo a nih kha, nui huk huk a tih pahin min rawn pawt tho lawp a, chhuat ka rah rual rualin ka awn lawih mai. Chu veleh ka kawngah a vuan chat a, ka tlu tur min lo dang a ni ber. Mawl a, chivai fim ve a la ti zui a, a ban chu ka phih thla rang khawp. Ka lang i muang ropui si ka hmanhmawh tawh a nia ti hlak hlak chungin kawngkhar lam ka pan a, helmet kengin min lo zui ve thuai a, kawngpui kan chhoh lai te chuan a nui suk suk reng a, ka va melh leh ringawt thin. Eng emaw zawng tak hian awm a ti nuam lo leh nghal a. Min rawn melh te chuan ka hawi sawn vat zel a, a awm dan hi ka hrethiam lo, ka duh aiin min pawh dawn tlat. Cake kha i keng thei angem? Phawk fe in ka va melh a, ka lo hre chang tawh miah lo. A inngaihtuah vung vung hnuah, Lo awm lawk rawh, tiin inhnuai lama pan leh nal nal a. A lo chhoh leh chuan helmet a rawn keng tawh lo a, a car dahna lama pan nal nal bawk. Muangchanga ka va kal chu kawngkhar min lo hawn sak ve ngei a, a rawn thu lut lah chuan sunglass a han vuah kher bawk a. Pawisa chawi tur a nei bawk a, a inring tawk viau aniang. Kan tlan chhuah hnu chuan zai a play a, a rilru a zaipui ni awm takin a kut a ti phu euh euh reng a. A hmel ka va en chuan kha thil bawk kha ka mitthla ah a lo lang leh a, ka awm a nuam lo tawp mai. Kha thil kha thleng miah lo tur a ni a, a pui pawh ka ti. Rilru ah ka pai run leh nghal a, a bula awm dan pawh min ti khawr zo. Ka tim lutuk tawh a, biak dan thlengin ka inveng ran tawh. Ka ngawih rauh rauh lai chuan i bialpa i sawm ve em? A rawn ti teh hlul a, min ti phu deuh zawk. Kul deuh kha a rawn nui suk a, in inthen hlen ta elaw? A tih zawm leh a, hetah a awm lo tih zawngin ka chhang. Khawiah nge awm a? Ka hre lo, kar leh ah lo haw ang ka ti a, ka chhang thawi duh vak lo. I birthday tih a hria em? A tih leh chuan Hria e, present pawh min pe alawm, ka la lam hman lo, ka ti liam satliah a, Eheu, a tih vang chuan ka va melh zawk a, a la duh ve che a va nih hmel ve, a lo ti leh a. Kan inhaw hleinem, kan la induhsak tawn alawm, ka chhanna chuan a nui a ti za viau aniang chu a nui huk huk a, ka lam rawn hawiin inthen duh chungin a thlah phal lo che a va ang ve, nihpui duh tawh lem suh, midang neihsan daih rawh, a ti leh reuh a. Ka huat zawng a sawi tlat. Engmah i hre lo Benjamin, ka aw chu fiah fek fawk tak a ni. Ka hre ve phian maithei asin. Hre phian la chuan U Lizzy ah hian i bet tlut lo ang. Kan in ang hleinem, nang chu a then che a, kei chuan Lizzy hi ka then ve lo. A rawn nui kher a, ka rilru a na deuh tlat, ka nihna dik tak a sawi vang a ni. Keini te chu a hma ang thoin kan la inbe tha alawm, nang chu a huat em che kha. Ka thil sawi chu a nihna ve tho ania, a hre chhuak ve rauh rauhin ka ring. Phuba ka la dawn alawm, ka zunah a la uai dawn chauh, tikhan lo thlir tawp mai rawh. A tih laia a aw chu a danglam riauin ka hria. Ka va en chik deuh a, a sawi mai mai a ang lo riau a, ngaihtuahna a ti thui hle bawk. A rilru tihna ti tum a ni lo maw? Ka lam hawiin a rawn nui hui a, Engtin nge ka tih i rin? A tih chuan ka hriat loh lam tak a ni. Engtin nge tih i tum? I la hre mai ang. Phuba lak te chu misual ho tih awm tawk alawm, tiin pawn lam ka hawi san a, ka bag a ka phone lo ri chu unau nu call a nih ka ring. An thleng tawh a ni maithei. Ka lak rual chuan Benja kha a lo kal ve dawn a, i ni thleng tawh em? A lo ti vat a, ka thlen tep thu ka hrilh hnuah phone a dah leh daih a, a duh a sawi zawh hian a dah hmak zel. In kan thlen chuan tumah an lo la awm lo a, Pena chu unaunu call turin ka hrilh bawk. Veranda ah chhuakin a va call a, chumi chhungin sa chu siam mai theih turin ka lo buatsaih a, Nuhlimi a lo haw hma dawn bawk a, chaw kan ei tlai vak ka ring lo. Benja lo lut leh chuan min rawn pui ve sawk sawk a, sa chu chantirin thingpui ka lum zui a, unaunu te pawh an lo thleng har lo. An lo lut chu Benan a lo chhawn a, thingpui te a lo thlit sak a, unaunu lah chuan eng present nge a rawn ken a lo zawt sek a, ka entir laia a hmel chu hriatthiam har tak a ni. A va to ve tih tlawng a sawi a, ka lam rawn hawiin i van nei hle mai a ti zui a, ka nui tawi hle ringawt. A thiante pahnih chuan lehkha mawia tuam bawm lian vak lo hi min pe a, ka han hawn chuan t-shirt leh perfume tih ang reng a lo awm a, lawmthu te pawh ka hrilh ve luam a, thil dang zawng aiin awmpuia min pek tur mawlh khan rilru a luah. Eirawng ka bul laiin anni ho chu sitting room ah an awm khawm a, beer an in vang nge ni an tawng duh hlawm hle a, an thawm a ring viau bawk. I nausawn bialpa te a nei ve lo ami tinge tumah a sawm lo a? Muanin a tih ri chu ka hre pha ve reng a, unaunu chuan lo chhangin a nei chhe lo reuh lutuk, mahse a bialpa kha chu mi zilh fawk fawk duh tur chi hi a nia, a boring ka tih chi a lo ti zauh a, chutih laia a kul alawm le Benjan a lo tih chuan an ngawi deuh thap a, In inhmelhriat em ni? titu chu unaunu a ni, kan lo len dun tawh kha. An inthen tawh alawm, Rinte i sawn a tuar lutuk a, chaw pawh a ei tha thei lo. Zanah te hian a tap ru thinin ka hria, a ming rei thei lutuk. Unaunu chu a tawng zawi deuh a, ka va kal hnaih avangin ka hre chiang viau tho. Rei vak loah Muanita thian dun chu an lo phei a, cake hi tlem ei i phal em? Muani zawkin a tih chuan, Ei ru, lo inzai tawp rawh u, tih leh chemte pek ka rual a. Va ko ve ru, tiin an thian dun chuan an inmit mei zui a. Va koh mai ka tum laiin pindan lama an inzui phei tur chiah chu ka va hmu a, ka let leh rang khawp. Khawiah nge an awm a? Muani thiannu in a lo tih chuan pindanah an kal ka ti mai a, an nui ruh ruh mai. Cake chu ka zai belh a, chutih laiin an lo inhrilh ru sar sar a, an nui leh hak thin. City a inring sa alawm, Muanin a tih chuan pakhat zawk chuan a hmui a lo hup sak chawt chawt a, ka rilru a nuam ta hauh lo. Eng nge thleng tur chu ka hria a, ka buaina tur pawh a ni hek lo. Mahse, Benjamin-a'n phuba ka la dawn a tih kha ka hre chhuak a, hetiang chuan a dik dawn lo tawpin ka hria. Sana ka han en a, Nuhlimi a lo la haw mai dawn si lova, ka rilru a buai ru nasa mai. Va ko ula, cake te hi an ei ve duh ang, Muani bula ka tih chuan ti buai rih lo ang u a ti sam mai a, titi ho te te sawiin an ngaihven zui lem lo a, an luh atang khan minute nga vel chu a liam tawh ang. Ka rilru a buai telh telh, Benjamin-a chuan hetiang zawnga phuba lak hi a tum a nih ka ring. A mutpui anga chumi hnuah then a tum aniang. In hmangaih tir a tum nge mutpui ringawt chu a tum ni ang le? Engmah hi ka hrethiam ve tawh lo. U Lizzy ai chuan ka ṭan zawk ṭhin ngei a, mahse ka unaunu chunga a chet tum dan hre reng chunga haider hi a ṭha dawn em ni? Ka rem tihsak te pawh a ang zawk ang, hei kher hi chu ka khap a ngai a ni. Benjamin-a chu message ka va thun a, I thil tih tum kha ti lo la i ti fuh zawk ang, nakinah i buai lehna tur mai mai a nih kha, Nuhlimi pawh a lo haw ṭep tawh, tiin ka va sawi ṭhaih pah a, message chu a lo en vat a, engtin mah min chhang lo. Benjamin, at sau suh, khatianga i awm chuan i lam ka tang dawn hlek lo a nia. U Lizzy kha i hmangaih tak tak a nih chuan tihchhiat i duh lo ang, ka ti leh a. Chu pawh chu rang deuhin a lo en a, min chhang leh ta chuang lo. Ka tih ngaihna hre lo chu ka sa deuh pup pup a, thin a ur dawn dawn mai. Va kal em chu ka hreh ve si a, ka khap lah in awmzia a nei der si lo. An ṭam chu ka vawksa chhumah chuan ka va thlak rawk rawk a. Ka chawh mawlh mawlh lai chuan ka phone chu a lo ri kar a, a rawn chhang ta hram e. Message chu emoji nui keh tuar lem hi a ni. A rawn typing zui a, a lum tan hle mai tih hi a rawn thawn a, min rawn lui em maw ni le? I la inchhir ang, ka ti leh ngawt a. Ka hria alawm, ka hnar thei ang emaw, kei chuan ka duh chiah lo a, pakhata hi thluak hran nei a nia, ka dang thei kher lo ang, a rawn ti pek a, ka ner nghal sawk. I zak thei lo em mai, lo chhuak rawh. I u hian kawngka a kalh daih, min phuar beh hun ka nghak mek. In thiante pawh an awm ve hi in zak miah lo em ni? Message chu a rawn chhang ta miah lo a, a online tawh hek lo. Sana ka en chuan dar thum pawh a la ri lo a, ka chi ai deuh ruai mai. Muani te thian dun lah chuan online shopping ah thil an en dun a, An thiante lam reng reng an ngaihtuah lo a, engtin nge an rem tih sak theih zawk ni? Ka u thiante zawk an ni leh nghal. Bawlhhlawh paih tura ka va chhuak chuan kan gate a mi pakhat lo lut tur chu ka va hmu a, Lizzy te in a ni tiraw? a rawn ti phei lo a. Aw ni e, hamhaih ang reng zeta ka tih chuan GKP target ka lo khawn a, Rinsangpuii pawh a awm em? a ti leh a, keimah ka nih thu ka lo hrilh ve mai bawk. Kan bial changtute hian inrinni ah target an lo khawn fo a, lo kal chu mi thar a nih ka ring. Ni dangah a lo kal awm ka la hre lo. Veranda a lo thlen chuan engzah nge kan pek thin ka lo zawt a, in unauin zanga in pe thin a nih hi a ti a, U Lizzy leh Nuhlimin an pek mai thin avangin ka hriatpui lo a ni. Ka u ka va ko ang, lo nghak rawh ti a luh mai ka tum chu a Gpay thei asin a lo ti leh a, ka bazarna pawisa bang chu ka kawl ve reng a, mahse unaunu chu va koh chhuah hrim hrim ka duh vangin ka kal lui ta tho a, ka hmanhmawh tehlul nen a pindan bul ka thlen chuan ka tim tlat. Thawm chu ka han ngaichang deuh a, phun se se thawm chu ka hria a, U Lizzy niin ka hria, a tawng zawi lutuk a ka hrechiang thei lo. U Lizzy, thawm a reh hmak a, an hria tih ka chiang. Target an lo khawn a nia, Benjamin-a nui huk thawm ka hria a, a va hun lo tak ti a unaunu phun ri in a zui bawk. Rei vak lo ah kawngkhar chu a lo hawng a, a hawng zau duh lem lo. Veranda ah nghak che, keimah kher maw pawisa ka kawl lo asin a ti niah niah a, a gpay thei a ti ka lo ti leh vat. Peih loh hmel fe a a kal chu ka han thlir liam te te a. A liam fel ta maw tih ah kawngkhar chu ka pawt hawng thut a, khum tlanga Benjamin-a thu nen chuan kan inmelh heu mai. I lo tel ve duh em? A la ti zui a, ka va han ten mai mai tak. Nuhlimi a lo haw tep, i mualpho palh ange. Chik deuhin a awm dan chu ka thlek a, A sam a thur deuh tih loh chu engmah danglam ka hmu lo. An la tan chiah lo aniang. Min la en reng vang chuan i awm dan hi ka huat zawng tak a ni. I duh tak tak pawhin ka hre tawh lo ve. Phuba lak i duh chuan i hmangaih lo tawp ang. I mutpui hnu a then i tum a nih kha. A rawn tho vut a. Ka lamah rawn kalin kawngkhar chu a vuan deuh run a, nuihza hmel a pu bawk. Tinge min tihbuai reng a? A tih chuan ka bo map. Nuhlimi a lo haw tep tawh, ka seh chilh nak a. I thik em ni? Min ti leh ta nghal a. Ha! Khawi lama thik a uang em maw ni? I zak thei lo mang e, in duh duh khan awm rawh u, ka ngaihsak peih lo a che u, ti hmakin ka kalsan a. Choka dawhkan bula unau nu ding pawh chu en duh loin bathroom ah ka lut tlang a. Ka thaw a pik tup a, bathroom chhung a lo zim bawk nen ka hah titih a. Ka lu a hai muai muai mai. Ka va chhuah leh chuan sitting room lama Benjamin-a tawng thawm ka hria a, pindan lam atanga U Lizin U Fara lo pawm chhuak chu ka va hmu bawk. Pawnah chhuakin ka va ding vang vang a, tlai lam boruak vawt leh thli thaw heuh heuh chuan hah a ti dam sawng sawng thei. Thawk ka han la vang vang a, muangchangin ka thaw chhuak leh thin a. Hetianga ka tih hian ka zia phah ve huai zel a, rilru hahna ka neih chang chauh a awm thin kha tunah a rawn awm leh a, kha mite pahnih vang kha em maw ni? Inchhunga ka luh leh chuan sitting room ah an lo thu phei diak tawh. Chu chhumte siamin eirel ka chhunzawm mawlh mawlh a, anni thian ho erawh zai play in an titi bawrh bawrh a, unaunu pawh a nui ring thin khawp mai. Salad chana ka lo buai melh melh lai chuan ke pen thawm ka hre thut a, Benjamin-a a ni. Tui bottle a lo keng phei a, fridge lama pan ve mai dawn emaw ka tih laiin a ding dat a, ka hnung maiah a ni. Ka han ngaichang ren rawn a, chutah lo kun hniamin min rawn hrilh ru deuh sur sur a, Engtin mah kan awm lo ania aw, a ti reuh a, phawk fe a ka melh chu min lo nuih suk a, a tih dan hi ka duh miah lo, ka thik emaw a ti tak tak a ang. Kal teh, ka ti hlak a, ka melh rum hle bawk. Chutih lai chuan gate inhawng thawm ka hria a, Nuhlimi a nih ka ring. Benjamin-a kalsawn hnu rei vak loah Nuhlimi chu a lo lut a, E, i va buai awm ve, a rawn ti hlut a. A tawng thawm an hriat rualin an zai play chu a reh hmak a, an che deuh sang sangin ka hria. Bai ka lo siam dawn nia, ti a Nuhlimi'n pindan lama pan rual chuan Muani a rawn chhuak phei zal zal a. A kawr chhung lamah eng thil emaw hi a thuk ru ṭat bawk a. An biar inruahna a nih hmel. Pawnah a chhuak tlang a, a va paih ru dawn a niang. Nuhlimin bai a rawn siam a, chaw pawh kan ei hma khawp mai. Chaw ei lai chuan an college chungchang sawiin hmeichhe ho chu an titi barh barh a. Nuhlimin Benjamin-a a lo be ve mawlh mawlh bawk. A pu a dam tha em tih ang reng a zawt a, chawhmeh te suah sakin a duhsak hmel khawp mai a. Tunhma thil te kha chu tuman an hre tawh lo ang tih tur a ni. Benja chuan min lo melh leh zauh thin a, ka en tha duh lem lo bawk a, chaw ei chhung chuan kan inbe lo. Zanriah kan ei kham hnu lawkah Peksanga hnen atangin call ka dawng a, Ka len pahin i thil chu ka lo keng ang, min lo chang rawh, a rawn ti a. Va lam a ngai lo chu ka lum khawp mai a, a lo thlen hmain U Zuali dawr kawtah ka lo va nghak a, minute sawm dawn chu ka nghak awm e. Peksanga thil min pek chu Rambo polythene a infun hi a ni a, a rit nulh a, fu a tam deuh a ni maithei. Polythene dum chu ka tih chuan a chhungah khan a ti ve vat a, a insuih ngheh deuh avangin ka hawng nghal duh lem lo. Inthen chu in inti ve sia, in la inngai hluah hluah em mai ni leh rawh u, khi sawng chungin a ti a, kal mai a tum chu ka lo chelh leh rih. A awmna tur kha ka tih chuan an hausa lutuk a nuamsa viau ang a ti sam et a, a hre thui vak lo aniang. In ka thlen ve leh ka thil dawn chu dawhkanah ka phur a, midang ho pawh chuan min lo enpui sap sap a, ka han hawng lah chu fu hlir hi a lo awm a, midang ho chu an lo nui tet tet hlawm. A mawng lama polythene dum chu ka la vat a, enge a hmeichhe ho in an lo tih chuan ka thuk ru deuh tat tat a, ka phawrh ngam chiah lo a ni. Khawi ami nge Nuhlimi a ni? A ex pek aniang a birthday ah fu a rawn pe teuh tiin U Lizzy chu a nui hawk hawk a, ka ngei ru tak tak a ni. Khawi maw lo en chhin ila Nuhlimin a tih leh tak avang chuan phur lo ru deuh chungin ka la chhuak a, a suihna ka han phelh tur te chu ka zam lek lek. Nuih inring sa in min en hlawm a, ka awm an ti nuam zan lo. Chutih laiin Benjamina lah chu a rawn thu hnai ang tawlh tawlh a, mahni a hawn ka duh tehlul nen. Ka han hawng chu ka beisei loh deuh thil a lo awm a, lehkha zial pakhat leh chocolate bakah thing hmanga siam thil ker mawi hi a ni a, unicorn lem a ni. A mawizia chu aw, midang ho pawn mawi an ti ngang aniang an en kual dan dan a, hmeichhe ho chuan a van siam thiam em em an ti ve sap sap a, a nuam ve duh tak zet. Lehkha zial chu ka han phelh leh chuan a hma ami ai mah a mawi hi a lo awm a. Chu erawh ka lem a ni. Classroom ah dawhkan bawh a ka muhil lai lem a ni a. Happy birthday Rinte tih hi hawrawp ka hmuh tawh a zawnga mawi ber mai hian a inziak a, Awmpuia signature a chuang vang bawk.